Lawmna ai khan rilru thianghlim a mawi tuk ding parain. Chibai vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu Lalpa a tha tih kan ngaithla dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. A hmasa in Psalm number 34 chang riat thu hi lo ngaithla ila. Aw Lalpa that zia chu tem chhin teh reng u. Amah a rinna nghat mi chu a eng a thawl e. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. He Psalm number 34 na hi Davida fakna hla a ni a. Bible i remchan chuan lo keu ve mah teh. A heading ah he thu hi a chuang a ni. Lalpa that zia fakna tih chungah chiah hian a awn zawng italicise in Davida fakna hla Abimeleka hmaa a awm dan a tih danglam a, anin a lo hnawh chhuah a, a kal tak laia mi tih kan hmu a ni. He Psalm number 34 na phena Davida chanchin hi a khawngaihthlak a, a ngaihnawm a, a hlu em em bawk a ni. Lalpan Israel te lal Saula thlaktu turin a thlang a, A lal thutthleng luahlantu tur Davida hian engmah tihsual a nei lo va, roreltu tur Lalpa Pathian tih vek a ni. Chuti chung chuan Davida hi lal Saula hlauin a tlan chhe ta tho va ni. A tlanchhiatna lamah hian Gath lal Akisha hnenah inhumhimna zawngin a bi bo ta a. Mahse rei lo te hnuah a bihrukna hmun pawh chu a nunna atan a hlauhthawn awm tih a hre chhuak leh ta thuai a. A bihrukna lal a kisa chhiah hlawh te chuan Saul a thlaktu tur a ni tih leh mipuiin an ava an fak leh an au dur durna hming Davida'n a sing a sing a that tih kha a ni tih an lo hre ta a. Lalkisa chu an hrilh a, Davida'n tunge a ni tih an hria tih a hriat chuan a hlau ta em em a, an tihhlum mai a hlau a ni. Chuvang chuan an hmaah chuan a awmdan tidanglamin a aa der ta ringawt mai a ni. A chil te chu a khabe hmulah chuanin a uai thluah thluah a, mi a tawp tak ang mai khanin Davida kha lem a chang ta a. Kawngkhar te chu a ham vak vak a, Lalkisa an hmelma Filistia mi chuan a ina mi a lak luh chu duh lovin a hnawh chhuah tir a. Hlava tlanchhiat ngai hauh lovin Davida chu hnawh chhuah a lo tawk ta then mai a, a him phah ta zawk a. Hun harsa leh hrehawm takah Lalpa thatzia hlain a fak ta a ni. A va ropui em. Tunlaia rilru lama natna harsatna kan tih stress te, anxiety te, depression tuar te, rilrua beidawng leh rilru hahna tam tak nei te ang hian Davida hi a thim zawng leh a ipik zawngin inngaihtuah ve dawn ta sela. Israel te lal nih hi ka tum chhin ngai lova. Lalpan min tih luih tir tlat avangin Lalber Sawla'n min thah tumin min zawng a, ka bihrukna Gad lah chuan tunge ka ni tih min hre chhuak a, mi a lemah te ka chan phah ta hial a. Ka nun hi aw, engah nge hetiang reng renga hlau leh mang anga ka awm a, ka tluan loh bik em em ni. Ka rilru hi a ngui a, a hahin Ka manga anga zan pawh ka mu thei lo, ka beih hi a dawng hluah hluah a ni, a ti mai thei ni Davida hian. Nimahsela chutiang zawngin a thlir tlat lo. Ka kawng te hi tluangin lang lo mah se, hlauhna leh manganna in min rum thaih fo mah se, englai pawhin Lalpa chu ka fak anga ka nunna hian Lalpa chu a chhuang ang. Aw, Lalpa thatzia hi temchhin ve teh reng u. Amah a rinna nghat mi chu a eng a thawl e, tiin harsatna kara kut tuar lova a dam khaw chhuak te kha Lalpa thatna leh zah ngaihna liau liau a ni tih a pawm a nih chu Lalpa ropui rawh se. Tunlai hian kei chu. Ka tan hian Lalpa a tha ni tih hi ual au taka sawi ka inthlahrung. Ka vanneihna leh ka nihlawhna te hi ka tana Lalpa thatna a ni ka tih rual hian thenkhat vanduai inti Lalpa an tana tha ve lova ngai leh hrehawm taka chutiang ang zawnga thlir chu an awm thei tlat. Tih hi an lo chhuak fo a ni. A dik hmel viau a, mahse kan thil thlir dan a zir a ni ve tho a ni. Jopan a fapa pasarih leh a fanu pathum an boral hnu khan Lalpan a pe a, Lalpan a la leh ta. Lalpa hming chu fakin awm rawh se a ti leh tlat mai a. A nupui leh a thusawi hretu tan khan Pu Jopa hi a chiang lo a ni. A fate zawng zawng an thi a ti khawp hian lu a sun a, Pathian that zia te a sawi ta deuh deuh a. A fate nunna tawp phaltu Pathian hi hmangaih Pathian a ni a ti a, a la fak ta deuh deuh a, a chiang lo va ni an ti mai thei a ni. Nimahsela Jopa chuan Lalpa ring tlat a, a nun leh a thih thuah nunna min petu Lalpa a nih avangin, a la let leh theitu pawh Lalpa tho a nih avangin, Nupui man leh mual te pein sum leh pai tam tak sengin tu leh fa te kan lo enkawl sei lian ve tawh pawh a ni mai thei. A thil siam te chunga roreltu leh thuneitu laka hel leh tih tauh hian awmzia a nei lo tih a hre chiang a. A nun leh chhungkua a lal ber leh thu ber Lalpa thatna a fak ta daih mai hi a van ropui em. Japan he thu a sawi hian chhan a nei a ni. A fate sawm zet a sun laia Lalpa a fakna leh Lalpa thatna a puang chhuak hian chhan lian tak a nei a. Pathian thatna aia vui vaina te, tuar bik riau nia inngaihna te, vanduai bik nia inngaihna te, tluang lo bik nia inngaihna rilru hnual zawng te pu ta sela, Setana'n kut bengin Pathian a hmusit hle ang. Jopa a beihna kha a hlawhtling tihna a ni ang a, Setana'n Pathian a hmusit emaw, a biak leh hunah a tawngkamin mei nei takin a tawngkhum ang a, Jopa chu a chak ta lo va. Pathian pawhin Jopa chu a rin ang a lo ni lo tih kha a lo lang dawn a, Setana erawh a khi var var dawn a ni. Chuvangin, Davida ang khan harsa ti hle mah se, A vanduaina lam aiin Pathian enkawlna leh malsawmna a lo dawn nasat tawh zia lam a thlir a, a rilru pawh a zalen zawk daih a ni, Jopa hi. Dialmudia khan tum khat chu a rawngbawlna ah suam a tawk a, suam hmangin an lo suam a ni. A bag te, a sum neih ang ang te an laksak vek a, nimahsela ti hian a la sawi hram a nih chu. Lalpa min venhimna ah ka lawm a ni, a chhan chu ka bag leh sum neih ang ang te lamah sela ka nunna erawh an la lo. Hei, ka la dam tlat a ni, rawng la bawl zel turin ka nunna zuin a awm a ni tiin Pathian hnenah lawm thu a sawi a nih chu. Mi tam tak chuan a thim zawng leh a rilru hahthlak zawngin kan ngaihtuah dawn tih a chiang a ni. Chuvang chuan unau duh tak, tun hunah hian i nunah tam tak harsatna i lo tawk tawh a, i tawk mek a, i la tawk zel dawn pawh a ni mai thei a, i la thi hial dawn a ni, nimahsela, Setana hian chu i thil tawn rapthlak tak tak leh hrehawm tak tak te hmang chuan rum thaih che a, tih mang an che a, chiau tir vak vak che a, Lalpa a i beiseina eng set set chu tih thim vek a duh a, tih beidawn che a duh a, i tana Lalpa thatna hmu thei lek lova siam che a, i nuna thil thleng te avanga inngaihtuah beidawng tur che in a bei fo che tih i hriat a pawimawh a ni. Chuvang chuan i rilru leh nangmah hmangaihtu i tana Lalpa thatna hmu thei lova siam che a, i nun beidawnna hmanga tih chhiat a, i rilru leh nangmah hmangaihtu Lalpa tih nat a tum a ni tih hria la. Harsa i tihna hmunah khan Lalpa hi a tha a ni. Lalpa hi ka tan a va hlu em? A nihna takah chuan a tawp khawkah chuan Lalpa nangmah bak belh tur leh tluk luhna leh inngahna tur ka nei chuang lo. Ka kawngte hi tluang angin lang lo mah sela. Hei hi ka hre reng a ni Lalpa, min enkawl thin, ka tan hian i van tha em? Lo ti lui hram hram zel la, tichuan Setana hi i ti beidawng thung dawn a, Setana hi i hneh dawn a ni. Setana'n tih beidawn che a tumna kawngah hian amah Setana zawk hi bei let la. Chu chu tuar chung zelin Lalpa thatna hi lo fak lui tlat rawh. Fakna thil tih theihna nen Lalpan i nun kha a khai chhuak zel tho vang che. I hun harsa pawh Lalpa lamah lo tang hram hram zel ang che. I thil thlir dan hi a pawimawh a nia aw. Chuvang chuan Lalpa a tha a ni tih hi sawi hreh suh. Hei hi Setana kan hneh zelna tur leh min tih beidawnna leh min tih hnual zelna tur laka Lalpa mite kan thawh kanna tur hmanraw pawimawh tak a ni tlat a ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu hei tukinah hian thuchah pawimawh tak mai Lalpa tha tih thupui hmangin devotion kan lo hmang zo leh ta. Khawngaih takin he thuchah hmang hian kan hnenah thu sawi la, min pawlna hmanrua tan min hman sak la. Harsatna leh hrehawmna leh Lalpa kan tan hian i van muang em, i van che har em. Kan tan hian Lalpa i thatna hi aw hmuh tur a va vang em tih ang dinhmuna Sualin min tih beidawn a tumna hmunah pawh nangma lam tang zel turin Lalpa he thuchah ngaithlatute hi min pawl la, min tanpui ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek ule.